Hi tilai atang hianin pa pakhat lo chhuk thlakna lang tawp zawl atang ah hianin a in tan tur thlang lam hawi zawngin a ding a ah a zam a han lak tir kha a brake in a zo lo a umm engine a off si a power brake a ni si a a brake a sak vek mai a tichuanin a tlang thla a hei heti lai hianin tlang thla purh mai a khutah khuan tlang thla zelin khutah khu khu ti laiah khuanin a thlawk thla ta a ni a motor pawh a chhe hneh khawp mai a amaherawhchu thi leh na em em erawh an awm lem lo a a van leh thlak hlauh umm tunah hianin an hnuk chhuak mek a ni hei kawngpui an hnuk chhuak thleng chho tep tawh. Awle, Sawmtea Khawlhring YouTube channel lo thlir thin tute in zava in chibai vek ule. Vawiin May ni 15 tlaia Venglai atanga ka haw phei tur chu hei kawng thlang lamah hianin vanduai thlak deuh maiin Creta car lo accident palh hlauh mai a, a accident dan hi ruih vang leh eng emaw fimkhur loh vang kha a ni lem lo a, a vanduai palh vang liau liau a ni a, a pawi khawp mai a. Tichuanin khi khi ti laia kan hmuh kawng lang tawp atang khianin a rawn tlan thla a ni a, a rawn thlawk thla a. An accident dan tak hi khi ti laia kawng lang chin tawpah khianin a intan tur kha kawng thlang lam hawi zawng hian a hawi a, khami a zam a motor zam kapna an han la chiah kha a engine an lo la start si lo va a khalh tu khanin khami engine kha an start si loh takah kha chuanin ah a brake kha power a ni si a a engine start loh kha chuanin a brake kha a sak vek si a khami zam an la chiah kha a lir ta phut mai a start hman lo khan eh a brake kha a sak vek si a tichuanin khimi kawng awih thla tak maiah khianin tlan tlang thla zelin. He tilai step thlah hianin a thlawk tlang thla ta a ni tiin helai hmuna awm te chuanin ah a hrechiang zawk te chuanin an sawi a ni. A pui khawp mai a, ah eng pawh ni sela ah vanduaina tawk te thi leh na hliamna em em an awm lo va, ah hemi a accident lai hianin a driver chiah hi a chuang a, ah an vanduai vanduai ro ro ah pawh na em em in a awm lo hlauh a, a vanneih thlak hlauh a ni. Hei kan hmuh ang hianin ah a chhe sawp hneh ang reng khawp mai a he car hi Creta a ni a a pawi khawp mai a a neitute pawh kan tawrhpui tak zet zet a a vanduaina hi chu sawi tawh ang khanin a pumpelh theih miau si lo a tihianin a lumna hi a thui ang reng reuh khawp mai a tihianin helai zawlah hian a innghat hlauh mai a. Thui tak erawh a lum tawh tho nang chu a helai kawng zawl hian in lo dang hlauh mai a khilai step atang khianin a rawn thlawk thla kha a ni a a pawi khawp mai hei kan hmuh ang hianin a chhe hneh ang reng khawp mai a pawi khawp mai ah a pawi a ni tih loh chu sawi tur vak a vang a ni umm. Umm helai tia kan hmuh ang hianin hei step ah hianin a tlan thla zel a umm a thlawk thla a ah tunah hi chuan an hmuh an hnuk chhuak lai video an tawh a tuna mi hi chu a tawp lamah te pawh an hnuk chhuak lai video hi chiang zawkin kan rawn ti lang ang a hei a awih khawp mai a step zawng zawng hi ti hianin tah hianin a tlan thla a kan hmuh ang hianin tichuanin khi khilai naupang school naupang pakhat lo kal thlakna A lang tawp atang khianin a rawn tlan thla kha a ni a, a brake kha a sak vek tawh avang khanin a brake thei tawh si lo a. Tichuanin khu school naupang ho lo awmna zawnah khuanin tlan tlang zelin a thlawk liam thla a, kawngah khuanin a thlawk tlang a, hemi kawng hi a zuk kan a, helai kawngpuiah hianin ding zo lovin a chak em avang khanin a tlang thla zel ta a ni. Khi tilai awih ruam khimi kawng awih deuh atang khianin a lang tawp atang khianin a brake Zam an han la kha engine a nung si lo a brake kha a sak vek si a kha kha a brake fail kha a ni tawh mai a a brake kha a sak vek tawh a brake ding zawh kha a ni tawh lo a tichuan in khupa pakhat kawr tial ha lo awmna khuah khuan step a kal thla a he khulaiah khuanin a tlang thla ta a ni a khu khu ti laiah khuan tikhuan step ah khuanin tlang thla zelin khu ti lai zawlah khuanin a zuk innghat ta a ni. A pui khawp mai a motor pawh khu chhe hneh ang reng khawp mai a ah a man a to dawn si a cheng nuaih 18 man bawr vel niin ka hria a Creta a ni a top class ang chi kha a ni a tin ah a chung lamah pawh khan sunroof a awm vek a a hawn theih ang chi kha a ni a. A uiawm khawp mai. Khi ti lai atang khian a rawn tlan thlak na kha a ni a hei helai theihai kung pawh khi a rawn to a zar hi a rawn to tliak thla rawp a ti lai zawlah hian a rawn innghat a ni a chhe hneh ang reng khawp mai a hei kan hmuh ang hianin ahh a hnung lampang te pawh a keh nual a tin ahh a bang te pawh hi sawi bem bum hlawm mai a ni a uiawm tak zet zet a ni a neitu te pawh kan tawrhpui tak zet zet a pawi khawp mai. A chhung lam pawh hi hei ah a zuk in tauh na tih chu chiang reng mai a airbag hi ti hianin a puar chhuak vek mai a airbag hi ah eng emaw force na deuh hlek lo a chuanin puar a rawn chhuak mai mai tur a ni lo va eh eng emaw na tawp khawk han tauh chawrh ang chiah khanin a rawn chhuak tur kha a ni ta hei a chhuak vek mai a ah a na thawkhat ve tih chu chiak a chiang mai a lumna a hla ang reng bawk a. Umm tichuanin hei a hnuk chhuak tu lam te an rawn kal a a han hnuk chhuak dawn a ni a khi khi ti lai atanga rawn tlan liam tlang thla kha a ni a sawi tawng kha a ni step ah hianin a tlang thla kha a ni a umm tunah hianin an hnuk chhuak mek dawn a ni ah hnuk chhuah pawh a hau tak ve viau in ka ring a ah. Engpawh ni sela an hnuk chhuak tha ngan ti thei mai turah ka ngai a, umm an hnuk chhuak lai video hi engpawh ni sela inthlir chhunzawm phawt mai teh ang. Umm tunah huanin khu a zangthal ka han pawt a umm a pheikhawp zawngin a awm dawn chiah aw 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 a han ti deuh hret hret a muang chang changin tihuanin. Khi han en ila khi ti lai lang tawp atang hian a rawn tlan tlang thla kha a ni a a brake fail avang khanin hei ti hianin step ah hian tian a tlang thla zel a umm khaw ti lai engine oil buak nuai na lai huan a zui nghat ta a ni a an thi lo a van neih thlak khawp mai Pathian venhimna vang liau liau a ni a ah van tuai ro ro ah pawh an van nei ah ah kawng leh lamah chuanin nunna em an chan lo a lawmawm khawp mai tin an motor erawh a chhe nasa a ah a pawi tak zet zet a ni a pawi ka tih pui tak zet zet a ni. Tunah hianin hei an hruiin an pawt mek a an hnuk chho mek dawn a ni a han hnuk chho dawn tan mek a muang changin an ti det det anga an hnuk chho ve thei tur a ngai ang. Umm a han singsa leh vel a a lehlam pangah khuanin thingphek an han dah leng a tikhuanin muang changin an ti chho dawn a ni umm khumi step a lawn kai chho tak tur khu khu tak khu rem deuh a dawh kha a ngai a kan ti hnai deuh lawk nge ti vek khan hmu nuam umm cheng an han dawh a a han tan leh dawn a umm khi lam takin an pawt leh tan a operator ten muangchangin khawl an on a hruiin a han pawt leh teuh teuh a muangchangin a kal det det a ah vawi khatah hianin chak deuhin a kal thei lo a. Umm tikhuanin thingphek khu a han phah chho zel a a rahna lai turah khuanin a thlawk thla ta par par a khu tilai thei hai zar khu a zu to tliak rup a chuanin khu lai khu pa pakhat lo kalna ah khuanin a zui nghat ta a ni umm an van duai a a pawi khawp mai amaherawh chu van duai ro ro ah pawh a thi leh hliam erawh an awm lo a ah an sawi dan hmangin helai hmuna hre chiang zawk te sawi danin na em em an awm lo a ni pakhat chiah chuang niin an sawi a driver chiah ah khi ti laia sawi tawh ang khanin ti khi ti lai a lang tawp chinah hianin tan a tum ta kha helam hawi zawnga a zam an han phet kha ah engine lo la start si lo a brake a sak vek si a khami kha a brake ding zo lo a rawn tlang thla ta a a rawn tlan thla ta purh mai a tichuanin hei helaiah hian kawngpuiah hian tlang thla in step ah hianin an sawi tawh ang khanin a thlawk tlang thla a ni a a motor khu motor man to a nia nuai 18 man vel an tia a uiawm khawp mai. An lei nat awm khawp mai motor nei tu te. Creta a ni a motor man to top class ang chi kha khu a chung te khuan en ila ah sunroof a ni a a chung hawn theih ang chi kha maw khatiang chi kha a ni a uiawm khawp mai khu kum thum tha vel er awr an tia a motor hi la thar tha khawp mai a chutiang chu a ni a motor neitu te kan tawrhpui tak zet zet a ni a uiawm khawp mai khu ti laiah khuanin a zui nghet tla kha a ni a. he hnuk chho thui tawh khawp mai kawng a chhuak chho tep tawh a ni umm kawng a hnuh chho hunah hian kan duh tawk ang an hnuk chho mek zel a kal chho ve det det zel a ni vawi khatah sawi tawh ang khanin a chak phut phut a tih theih a ni lo a muang changin a zai ngaiin tikhuanin a kalna tur khu step khu a bal chhiang tih an hlau si a. Thing phel an phah zel a tikhuanin thleng chho tep tawh e thing phel an phah zel a tikhuanin a rahna lai turah khuanin sai ngaiin hei lam pawh an buai khawp mai khi operator lam te thing phek an dah zel a ni. A thleng chho teuh ta hle mai umm kal ve det det e. Khu ti lai a awm kha nia hei a zat ve ai thui chu hnuk chho tawh e siam tha leh tur chuanin cheng nuaih li nuaih nga vel sian a ngai ang a chhe hneh ang reng em mai hu a bonnet cover te pawh a sawi vek a tin. Chung leh bang zawng zawng a chhe hneh khawp mai a hnung glass te a keh a a bumper te a keh bawk a leh a engine lam pawh khu effect nual ang ka ring radiator te pawh chhia a niin ka hria tui a leak pur pur a tin engine oil pawh khu kan hmuh ang khuanin dum nguai mai a nei a a baw vek a engine chu shock chhe ve hle ang ka ring an hnuk thleng teuh tawh khawp mai. A han sing sa leh vel a kalna lai tur vel a rin aiin a hau tak ang reng phian mai khumi step ki a step a khu chhia ang tih an hlau si a fimkhur thei ang berin muang changin zai ngaiin an han tih vel a ni. An hnuk thleng chho teuh tawh khawp mai khi tilai bawr hi venglai kolasib venglai a ni a ah venglai ah pawh kawng hnuai brighter school awmna lampang kha a ni a khi tilai lamah khianin main road kha chu a awm a ni mar veng lampang kalna venglai bazar awm vel venglai bazar vel awmna kha. Umm an hnuk thleng chho deuh tawh khawp mai hei tawi te an tih leh keuh chuan an thleng chho an tawh mai dawn a ni kai lu hlir lang dawn ni awm a mi umm thleng chho deuh tawh khawp mai khaw ti lai hun hi a a zuk thawh thlak na kha van neih thlak deuh maiin ah hliamna em em an awm lo a ah awm lo a driver chiah chuang a a van neih thlak khawp mai van duai ro ro a amaherawh chu motor khu a chhe hneh ang reng khawp mai a motor man to ania cheng nuaih sawmpanga chuang man fe a ni a a uiawm ve khawp mai uiawm chu amaherawh chu tumah hianin van duaina hi kan pumpelh thei lo a kan chunga van duaina lo thleng tur hi pumpelh theih a ni lo a a lo thlen hunah chuanin ah tu chungah pawh thleng vek thei a ni tiang chu a ni a khuarel chhiatna umm a thleng chho deuh tawh hle mai hei en pawh en tur lam pawh an tam khawp mai an kal rem tawh a ni chin nichin deuh phei kha chuan an tam khawp mai a. Umm motor kawngpui lai takah motor saw a ding si a two wheeler pawh a dang umm a thleng chho deuh ta hle khu a glass pawh a che hneh khawp mai. A hnaih lutuk chuan a lang chiang lo deuh tlat a ti vel khan. Airbag pawh kha a chhuak vek a a force chu a na ve a ni khutulai kawng zawl pawh chu inghahna lai kha a ni a khumi zawl pawh awm lo phei se chu khutah khawn tla thla zelin a rinawm in khu chu delh loh hlauh a vanneih thlak ta a ni umm khumi assam type in rangva lo lang khu chu telh loh chiah chiah khu engine oil dum ah a buak na nguai khulai bawr velah khuanin ah innghat a ni a helai thing zai theihai thingkhu hu a zar khu tliak rawp mai a ni a thleng chho tawp tawh khawp mai hei. Thleng chhuak chho deuh tawh khawp mai khu an la buaipui mek a hnuai lama khu umm thlengin an han kar vel a ah tlema rual rem thei deuh nan tiin a chhuak chho tep e. Umm a thleng chho tur tawh khawp mai khu a glass zawng zawng pawh keh chhe vek mai a ah amaherawh chu thi leh na em em an awm lo hlauh a van neih thlak hlauh a ni amaherawh chu motor khu a chhe hneh khawp mai a khu grand eh creta a ni a cheng nuaih sawmpariat man hmu vel a ni a ah siam tha tur chuanin cheng eng emaw zah a siam that dawn chuanin sum a ngai hnem tawh viau in a rinawm a ni a pawi khawp mai a chhuk thlak na hi hei thleng chho teuh tawh khawp mai. Chhuak chho tep. Umm kal leh det det e. A chhuak tep. Umm a chhuak dawn chhuak dawn kawngpui chhuak chho tep e a lumna khut lai kawt zawl in rel awmna lai thleng pawh a ni ta a huan hnawk chho char char a chhuak chho tep tawh a ni. En tu pawn tam khawp mai saw ti lai saw enkawl hi haw tur pawh la dang a nih saw. Hi tilai atang hianin pa pakhat lo chhuk thlakna lang tawp zawl atang ah hianin a in tan tur thlang lam hawi zawngin a ding a ah a zam a han lak tir kha a brake in a zo lo a umm engine a off si a power brake a ni si a a brake a sak vek mai a tichuanin a tlang thla a hei heti lai hianin tlang thla purh mai a khutah khuan tlang thla zelin khutah Huhu ti laiah huanin a thlawk thla ta a ni a motor pawh a chhe hneh khawp mai a amaherawhchu thi lehna em em erawh an awm lem lo a a van leh thlak hlauh tunah hianin an hnuk chhuak mek a ni hei kawngpui an hnuk chhuak thleng chho tep tawh. Umm a chhuak dawn chhuak dawn kawngpui chhuak chho tep e a lumna put lai kawt zawl in rel awmna lai thleng pawh a ni ta a huan hnuk chho char char a chhuak chho tep tawh a ni. En tu pawn tam khawp mai saw ti lai saw enkawl hi haw tur pawh la dang a nih saw. Awle khati chin zawng kha a ni deuh mai a a kawngpui an hnuk chhuak lai tak hi chu ka la chhunzawm ta lem lo a ka hmanhmawh deuh hlek avangin amaherawhchu chu hei kawngpui an hnuk thleng ang tluk chu a ni tawh a ah an hmanhmawh tut tut thei lo a in sizing chhung hi a rei ve deuh hlek a chuvang chuanin ah an hnuk chhuak lai tawp thleng kha chuanin ka hmanhmawh deuh avangin ka cover hman ta lem lo a ni a hei kawngpui chu hnuk thleng ang tluk chu a ni tawh e khi lai atanga rawn tlan thla kha rawn brake vel a rawn tlan thla kha a ni a umm engpawh ni sela ah vanduaina tawk te ah kan tawrhpui tak zet zet a ah vanduaina hi chu pumpelh theih a ni miau si lo va ah motor pawh tha taka an siam leh theih ngei eh nan eh kan tha taka an siam leh theih ngei kan beisei a kan duhpui tak zet zet a tha takin siam leh ngei seng ah vanduaina tawk te pawh kan tawrhpui tak zet zet a ni tih kha kan sawi tel hram ni sela a tha awm e awle thlirtu zawng zawng te kan video te mi lo thlir sak thin avangin in zavai chungah lawmthu kan sawi ni sela in zavaiin mang tha leh vek phawt mai ule.